กลัวงาปาร์ตูจูเช่นนี่นะบาร์ทลาหันชวนกันมิวชวนคัวโวตินคลิทโฮเรกแรงชวนติริลอฟันนันนิเบอร์มีดิลกัลหุนไลจุนีเซขวลคัวสปอร์ตมังอินกันหันกันเลงเงยังอ่ะกันหูจูอมวยโลลาวินกันเลียกหูเลงเงยังจิลริงว่าชวนเรตักเดลวินอันโคเราโฉจันงะกันไม่เชลสตารุกเวเอ็มเตบุละมวยนายตะกะหันหนุยตุ้มเวชินไม่ละมวยอคเราเอ็มวางชวนอินริงตักเลจอยม่วงอันหนุยอ่างไอชินอันหนุยรัวลินหันหนุยเวริงว่าไตละกันมวยขีลายจังอินที่เซนารอนนำงาเจียมมังะกันไม่เชกัลปุยเตเลเชียนเตมูลาวตะกินกันเลียกหูเลเจ้าโดนตีโปกะกุดจุงซัลกะเชียดลุกเฮียนกะเชียงสีข้างหุนลายกสตารุกเวดเตคานตูนาจวนฟ้าปฐุมปลีในตัวอินชุ่มกนัวอันจังโตลมไกมาจวนกุมสมปลีสมปังโชคะจาวางลายนินกะเชียคุกตากันสตารุกเวดเตกงละกะหันหูทุดจางเตเฮียนมินหูลาวอวางินมีกอมกะเรบาเรลเพนะกันต้มจอยเลยอ่ะริลรูลาวันเทียงลิมซีเอข้าอีฟังไอตัวมุกอมเวอาป่วยจนอรอนเตียไงตัวมุกฉันเราเวเราชูเวรอนังเลนังเราอังตักินอีฟักกัลมาเวอะอีกัลไลเทเนนอาป่วยจนอรอนติเลอะเนี่ยให้มาตักกัลฮินวมกติธาราบากกันโชกเจ็บตัวบุกเสียกังไอโดนเอมากะหันติจวนอาออยโลเมรุตุกจูอัหมูนมเงยไหมดาริกจวนกันดิพาร์ตเมนต์ลำปันจวนกันกัลซุยกันดีพาร์ตเมนต์ฮีออฟฟิศหน่วยเชียออกมาอได้เลชินดีพาร์ตเมนต์กันตีเฮียนโกรูมตีนั่นเองทุกมุนโกสินะเฮียนดีพาร์ตเมนต์อังอินกันอินสอยตัวดีพาร์ตเมนต์ออฟอีโคโนมิกดีพาร์ตเมนต์ออฟเอดูเคชันตีอินเชียดออลสัมนันกันสอยไม่ชินก็เสพเจกลักอังบกฮีมีสมงาปันนีนันละเวบกจุงจิงอ่ะจวนหันดูรูกเวดเอาในเวชินไม่ละเบียลปาอันเล่าในฟูร์เซลอับวยทักมักติสูอินบูงาอาโอเมอินติเวงเงยังมาเซียนเฟลลมคบไม่เกตเตสมาสนไม่ตูกันเนียววางจวนจิรไลทาร์จิรเลมโลวินกันจิรโตซาจูกันเอ็นนนเลอะกันจิรซามิสเนปุยนาอันสอยชนเลจวนกับเอาเทงเงไม่อามากันจิรไลคานเองเงมนเลกันลงไงตัวนี้ขามินีคานโซนามินโซเซกับวันบูโดเนนกันหาร์กับมุเลียนก็ตั้งเลยกันนี้ถึงหุ่นมันจูดาร์การีตักอันนี้เจล่ะอาจารย์จวนไม่ใช่ประคัดวางไหมไม่อยากเฮตียกอมฮีกันเดมชินเอ็งมาจวนการิลรุนาอันเนมโซโลอันนี้เบเรเชียนเตนะจูอินเฮียนริลรุนาอัดชกเทลุตุกสินหนุ่ยป้าอันติเตจูไงตัวชกินอามาอากะกมไงเลมโลกอมชวินลันส์เบรกเลอาเรมจานอเปียงอินกันอินชินริลรูอัดจมอลชาวะจะปาวนัดเลมันเสียมาข้าไม่เชื่อไม่อดูโตกินฟัลเลอร์กวลเตเซอาหัวไม่ติดจวนกระสวยชัวเวชินอันนี้นัตตะกาจวนอาหัวไม่ติดตัวฮีกะหัวได้จอกเสียเกยฮีมีดังอังเลวตะกินกะทิลติโตนะอาเร่จวนติงเงเซลชินมีกันนี่คลาสเตจูอัตรงดมตกเจ้าว่าอินินกะกัลเวชินริมทุบน้ำมักสเตกฟัวนาร์มังริงว่าตาโบโรกันหันเป็กชัวอัตรังเตจวนจูริมอลาวเชียเทจุกเนียจาร์ไลมาสับเบราชูอินกงกาจังอัทลิรอนโทอินมีรอนเชมฟูจางะนุ่งลำฮาวินตุงเอจูอินาอันรอนตีไลเตจวนอินเท้าไม่ละกะเชลาวเดอร์มักชินจุงอันจงกำเตจูกะไว้ขัดเชียดนะนิลวินนี่ตินคลาสตินาอันสอยชินันนิมีเอาวะกันดีพาร์ตเมนต์เฟลเวนันจูโปรเฟสเซอร์และพรินซิปัลเทเนนันสอยง่ายไม่เหล่าเฮียนี่ติจวนการ์ทาร์กันจวงกายะเกตเตสกันหันมาชนเตจูคอเลสกะกัลตัวจงอากติเชียดเบอร์จูมาลันเฮียลังเกตกันมาชนไล่แรงเตจวนจันตินจูอินกัดชุดจวงลวะจูวางินติชัดจูหลัดตักันนี่มีดังอินไทยปลิงกวนจิรลายะเกยจิรมังลวะปาสลาวตุมเวงอจูปัทเฮียนโปเฮียนเรมาติโอกงกาลวังริซัลจูนเตสบอร์ดจวนอันหันตาร์ชวกวางะเอ็นโปกตุมชันลาวเชียนเต็นอีเวนเวียงอูอันติดละตะวางจวนกันสปอร์ตนาจังจวนเท่าชัวกินออฟฟิศบัตลาร์ลำจุกันปนะอิจิรมังโลมุกัตยาเฮยวัติชัดซีเวกับบุลลาวดิงอาปุยจวนอรอนตียริซัลกันเอ็นเวจูอังกฤษปอยจีตีลวาจวน70กลัวครอสเวกกันสวยจาวโลกังะเกตเตสาเฮียนฟุลมาคีมาร์กสมนิปาลีนีนจิลทับไปตันจวนเฟลจุดเทลอุดลุกอันนี้อังกฤษกะฮาร์สัตเวลุตุกา
อาเจียนpakhat chu class 9 kha English subject ka fail kum ni contract ka sign a chiang mai em darik mai huna wang chuan kan spot pui ho chu kalsanin a pui nen chuan room lam kan pan zuya revak lo nu chuan zirti tu chu ron lut tange mai le kawa hupur lok a chan chu subject a chan chu a subject ka kain ziak tling lo mi olom le 208 ding te heta local te phuri ruwak lo chung chuan kawa chuak ve thora midang shiat thlau ni om tak chuan tinge iwan ti che em ve a mui phun ti ti ring ho si lo chuan atia ke tan chuan bengbula darik nen thu mun ka paper chu ka keuton a soitur awahan wang te omjene ho si loin kalu chu ka buk tak kha paper semzo chuan rola kol zia a hoi kol vungvunga ket nei lai khan rui chunga te sinoma ming mera soidon chuan inza kan hlau sia chu wangin khatiang angkha om tolo se a thavia wang atia ka che reng chu adik mo to khop mai class kan banga ka kal reng te chu kalngil ka tumpo le a koi ting ani mai mak ve do pakhat chu zu kan in hian kala rui mi alo kan ti hian kan rui to tina nia kalngil kan tumpo le lal sang zola comics saden muang ang dewin kan kal reng chu a he soi bui to mai thin eng tin emo kanin chu ka in palthleng ve rama chungten an shet ka hlowa wang chuan ka chawlu tuka kan muza lok nge ti pa chuan room kongka ka hongzuya boya loading lok te heta hen lo thlok te a rei lawang ka pai na ti chuan ruma ka lu chuk chu ka ding chota tu shet tham si lo chuan awa hun lawe o ti pa chuan thut khom na lam chu ka wa pan zuya enge ni ta ka ti zuya ka pa chuan inu naw fanu ame dabata college kalve tho alo hong dona naktu lam hi mizoram aron thlen be se nia inu teitela an na an boi ve bok nen nang hiron pur top cheni mela izuk tlom ngai melo chuan thom no po nei tamwak lawang nie ka zuklam don nia thil dang phei chu ka soilo mudwat ka ngai ti hriain ruma chuan ka lut zia boya tho toro chokan effect to nia mithi kan neya itlei war ve duang vai ro ati chuan tho tulin tinge min van kai tho har ve a ka hantia oi kan kai tho na sal tuk che I tho theilo ni kha thola chome ka chuan so mek so vai ro atia a chuak zuya kalu chu awa han na em bok ve mole kang thela ngai awang chuan chaukalama phein fridge ka honga tuida vonge mei chu ka in kholkhola adai suai mai ke hi zo than tluang le lal du mi te famal nei chun niin kum sang kha zakwa ti vel ni lovin kum sang ni pakhat mars tha hang kalo piang vea pian pui u naw nei chak sate maila ka nei miau lo putlok te sang te omem atlei war donem kongkaron da pa chuan thian pakima chuan aron tia ome kha choi kha ti pa chuan chaukalam chu aron hoya ti pa chuan aron lut zui kha lo thuro kan kaldonia ala ma lom kalautia chiampa a ma tolo nu le pate an khongai thlak oma keini tleivar tur hi pumte thlirin sin milo thlir don ni baka thalai te hi tinglama hen kan tla niam to lutu tleivar tur ti awanga zanrei lama kalkher hi kan tum thin tlai tak tak kan kala achunga lut tamei lo hian pon lama ha sen sungin kan nuyang thu a zial kan pak khului luya zai ve kher lo maila achung kan va moi shim khan kan mi thi chung te kan nem to shim baka khuang ni hla nen chawa lagan sa phei chu kan va han thiam lo ler wa nei thlak takin zan reilama keyboard le guitar mangin lagan sa lo zoka thingtlanga phei chuan ati lai chuan khai chiampa kalila klautivata soi non pui pheirang chuan soi tur chu ala set chawang ma se soi vak ringot thian omzia omlo atia ti lo chuan a re chiang ber tu po keima kan thenom pa pon kan kom thlang hen vok ka ful chawanga tia ma se tun thlangin arimara po hriat tur alom lo kan venula an han zai tak chuan lucky po asang thachin khop mai han thut ve tak ngar chuan zan kha chu kan men ve melom chepa voin thingpui lumang em chempa ki ma chona ron tia kanu tei fanu ame dapat lama kal kan cholei lok tina ron hodon ni oma
voin lam hian a ron thlen bei se nia lengpui lama ka zuk hruai angai hmel mi ron pur ve miau sia helama po voi ni voi thum lai chu ron kal ve to kha is soita ka chuan mai bial lampang ngau ve do khaniam tuna phei chuan a ron du om viau lo mo nui hua hua chung chung ki ma chuan a ron tia ka hrelo le helaya omlai po khan chang khalei dep ang mai kha ni rewa a ron chelo ho viau mai thesin star thut mai thesin nui hak hak chung chung ka han tia khonge in tho chuak teang chungte mi lo ngak le lu tu ka nge atia mai in lampan chuan kan chuak zuya tuk chhonei zo chuan in siam sok sokin kanu tei pasal bike chula chuakin lengpui lampan chuan ka chuak zuya RV ka then thlak chuan kha chu ka han lama sa a arem laya chuan ka han spot zuya hetia akai tok le ka han in hi chu anuam ve masin amuna chuan kom tawang mai rewak lo nu chuan kaminga ber chu bek lian wak lo khai chung chuan aron chuak nak naka ring fashion hian ka lo awa beng nei tan chuan hriat nge chi ani pek loilang chuan katti lowang mole aron hoiwata miron nui vur mai kanu tei fanu mani se a mel hi chu thani a bek chu bike a chuan ka phuar zunga kan tlan chuak zuya a omna chu anom le nom lo vel ka zota helmet full face ka khuma wang chuan athu soi hriat a har ema wangin ka tong pe to lo nute hei kan lo thleng in chunga lupa chuan ka han tia avalom ve boi inon tluang mo ati zuya o tluange usang te hi tlan chak theilu tuka minron mel ral chung chuan atia a khang langa peilo chung chunga kal ka ni ti chu hria se cement bag khat velom thumin hril tur ani mole nute ka phei zui meang bike po gare sa ka da fel ngal kha chutti thut turem ni hon pheila naktuk lama iron da phele mei dona lom I ha om ve nen atti deuh luam na in hon po ka tum hran lo veng khata om tho mai la a hran pawa da le kha ka pei teuh lo mai thian pa khona ti dan taka sakramen aya thok chak hret ka kol khiawa mani ruma thamuang taka meng phis sa cha kom to lom le nute ka kalange tin chua ka tuma heleni chu stepa aron tlan thla lok loka usang te lo la ho lo te sota min kalpui le ro kal nge angai alle ta ngala chumi ni chu ni lengin kain zuya kan kalna zongjong kan soi chuan ne om lama kal palang zana ni chuan thian paki manen chuan khorin lama kan kal velea tlailama kalolem seka wang chuan ka tong nuamin ka zai tui hler khop mai thian paki manena chuan chhun lam siamin khohar ban ma chuan ka ho tange in ka thlen chuan tlem lem le sekin ka cha thlak mak kha boya thotoro in khom don lo mi ti pa chuan ka room parda chu kanu zona ron hlim sok-soka tlalam phei chu inu te in lama choi angai ania heleni chukle hardon silova choi khoma rotani ome asoi zo rual chuan a chuak zui ngal tho chho peilo zet chuan ka khuma chuan ka ji tua chauka ka wa chhuwa meu chuan dokan an lo kil to mai po philo chuan ka thu ve thora ka ile ngek kha tukvera hoivol pa chuan biakina an hla sak chu ka ngai thla a kain khom pe lo ta khania biakin hi kan kom thlang loka om ani awangin an hla sak po chu a chiang viau mai ka ching dora kam hil zuya boya sangte thotoro imurei to lutuk hei minu te in lama phe hun to in siam ro amun phia pa chuan atia darzat kan han en chuan tlaidar ni alor der to mai bathroom a chuan tuisik ai thok chak hret chu ka thliker kera za zela ka han zaya thiam lo hler takani a hawe ngai khlak nom tura zai po kani lo engmala hi in sheve der silowa o tin rilruwa ka thil soi chu ka han nuya achiang ka kai to class po chu pangai tak chuan ka kal tila akam vela ka hleu ani ber college hi tunma kha chuan kumto pa semester khat an exam china attendant kha apoimo vak hran lo tun se son thara hi chuan an ngai poimo em to a kalkim hian internal marka mak nga lai a mu thei apoimo ta ber chu attendant a atlak thei tun thleng chuan kalata lo chu nia eng tak thleng zel don mo enteu mel tha ka van ti tak min du se chuan min thei sa chama chuan a ron ti chuak thora a ko na lam chu kan hoi thap nun pui kha lo ni ke sukin ka mel hriat ani so
chu i du deuh ti na ami chama lam hoi chuan ka han ti wata a engkim mai so min hi ani chung ka du thu tal min va soi sakla chuan ka kap hi Indonesia ti pa chuan aron lek kang wa a kap chula in ka thok khat popa campus lampan chuan ka kalzui library pia deuh mun fal ve dewa chuan alo thua oho awa fu ti pa chuan ka pan ngai ngal abul ka thlen don chuan ka jam ve deuh nge mon ni ka team deuh earphone a la angai thlak wa nge moni abul ka thlena ka thut thleng chuan ala meng lo a earphone chu kala thla khai wa malve ti pa chuan it om theyang ber chuan ka han nuya aron hoi chhuat chuan amit tui aparol ti chu ka mu the nun pui tinge nai nei mia ti in achal chu ka vadoma sangte naktuk hi kanu thi chamasin ti pa chuan amit tui parol chu a hruwa aron hoi chuak le a awa za thlak ve nui warwar chung chuan a han tia amit chu ni na thun wange atle setin ka mu aza thlak na om hle nema om nu tuk tin kalo changa kan ti chhozela ke ka ruilung pum chuan kanu hiamin pelo santa se tin kai ngei to lungpoma ka trap chu ni ngal der nun pui chuan mi han thlem le ri kan pia deuh loka om ho chuan miron en sak ti po chu ka mu ma se chuak mani khai ti khanom ma che tlangwali ni to kha tin ka tung chu a beng thaka min nem na thu te chuan min wa han vel cha kamit tui chu aromal chuan aron shuwa rewak lo nu chuan ka banga kalangi fai le ta ngal ke chu zu ka in to chuan midang ang lo tak hian kalung hi a chema ringot voi thum vel kamit tui aron shuk fai nu chuan ka bang zuya engti kha nge inu chu thia ka han tia kumsom pali vel ka ni khana borala malaria nia kan shet chhuwa me chuan aboral ani ngal deuh mai ani ipala damem ka ti chhun zom ngal kapa phei chu ataka ka mu man lo athala ka ba kanu chuan ipa khan min mangai ema ka hadam na ani don pot chuan engpo tho hre anei ngai lo atlang walai chuan zu in na save tak ani thin kain ngai zon lai tang rengin ka chung de chuan an du lo ema anu le pa pon an siam that theilo hi nang hian ni siam that theilo wang inei lui chuan kan tui thlarang che min ti hial ma se min mangai ni chuan ain siam that thei ang ti ka ringa karin ang reng bokin kanin nei nu chuan a ngei mak the khovela thil ti thei ber chu mangai na hi ani tia an soi chu atakin ka tong ve in kain sia kanu chuan ti hian a soya boite ila upa ve anga mel du zong po ila nei ve ang min engtin pon mangai na soi se an soi dan chu ipom ve kher angai lova nangma alo landan angzel khan afia zokang mangai na hi tu man an soi fia zo ngai lovang tin min sil thin atia ti khan then ni na chu a zo le ta chun zom le tu chat tar hi la tam ani yo